ole ngai thatu te chipai le ve kule tunruma chuan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak mai Huan enkawltu tlangwal chanchin ngai nom em mai kalo soi le do na uluk de win lo ngai thla ula chuan a zirtir na thatak mai te hi zir chwa theu kan lo tum thin do na nia malai hian lalram ro pui tak mai hi a oma chulal chuan a in hnung lama chuan Huan moi le ro pui tak mai hi aneya a Huan enkawltu tur chuan an lalram chunga Huan enkawltu thiam ber mai chu arwai nge ni Huan enkawltu chuan fapa tlangwal taima le ngilnei tak mai hi aneya aming chu gilba dani in ni tin apa nen chuan lalin Huana chuan na thok dunin an ha ve thin le ni gilba da chuan ni tin lalin Huana thera tharlam tak mai te chu lovin chuna chuan lalle lalfanutan lalin chunga chuan avada thina chumirwal chuan lalfanu chu pangpar bor moi em mai tharlam sar mai chu apitel zia thin boka chu lalfanu chuan alo lom thinin gilba da chu lom thu alo shilmol mol thin ani lalpo chu gilbar da taimak na le athorim na te wang chuan gilba da chunga chuan alom ve thin hle a gilba da chu lomanatan rangkachak te alo pe ve thin bokani gilba da le lalfanu helenai chu gilba tan Huana na tho tur chu lang zong te atho zo nuwa chuan lalin Huana chuan leng dunin an ti dun thina an nuam ti zong te an tuina zong te in ril tunin an hlim dun thin em maya hun rei tak mai chutia ni tina an hanin kom tak nuwa phe chuan an pani chuan an lo in po tun le zwa chu tin an in kom ngei to em maya lalfanu chuan ni kha chu lalfanu ni chu an in thu te mi pa ngai anga nun ve achak thu te adu du na kalkwal ve la chak thu te le ram nuaya sawa te le pangpar te ram sa te kianga ve te achak thin thu te gilba da ne na chuan asoya gilba da chuan lalfanu helena ne na chuan lungai reng chu helena he Huan hi khowela mun moi ber turin kachiam du na ni chuan mundanga ikal kwal vel ngai lovin he Huan chunga hian nungcha tin reng te kanom tir bukanga chuan lalfanu ni chungpu in ramsa le pangpar te sawa tin reng te nen ni tin I hun hlim takin I mang thei du na lom ti in alo nema gilbar da chu tlangwal fel le ngilnei tak mai midang te sia thiam nanga em mai ani na wang te chuan lalfanu helenai chuan ani telin angai na zwal tel tela an din mun chu in thlau hle ma che an pani chuan anin ngai na chu alo thuk tel telin hun engemaw chen nuwa phe chuan an lo in mangai dun ta hial ani ni kha chu lalina chuan chula ram chunga mi hausa le ro pui tak mai tlangwal pakhat rodena chu lokalin lalne na chuan lalfanu helenai chu hunre taka chang tua alo mangai to thu le nupuya ta na nei adu thu te soin nupuya nei tir turin angen ta a chu thu chu hanria chuan lal chu a hanin ngai tua ta wangwanga tuna chuan kafanu helenai hi pasal nei rual alo ni ve reng do takalum a pasalatan chuan mi hausa le mi te za kai tak mai rodena tiang hi an thaviau takang a ani chuan kafanu hi nuam setakin asiam thenge om chi a chu wangin a pasalatan chuan aya yom mia lawang ti in angai to a ti chuan rodena ne na chuan ole nang hi kamak pa tan chuan ka yai hau lo mai che amai ro chu kafanu helena I kalau zot ve reng ange ti chuan kan thutluk na te ngai chang turin I lo lakal le do na nia ti in alo thla a lalin chu tia alo zoi nuwa chuan rodena po chu ngai thatakin
a chen nam hun lampanin a kir vele ta ni ti chuan lal chuan a fanu helenai chu chumi chungchang chu soipui a du wang chuan a pintana a kota a helenai chuan a pa hena chuan kapa engatan nge min kowa ti in a han zot ngala lal chuan ka fanu du tak enge mo soipui che ka du tin ni tuna chuan ilo upa ve tu in pasal nei rual po ilo ni ve ta reng maya chu wangin pasal nei ve tu la tha in ka sia a I pasalatan chuan rodina hi a thavia wing ka ring ani chu mi hausa tak mai ani wangin idam chung zongin here thelo le nuam satakin asiam theidon che ni chu chu thai ti em enge ingai vedan le ti in helenai ne na chuan asoita a apa thu soi hansia chuan helenai chu alo phudeu zuka apa ne na chuan ma che kapa rodina chu pasalatan kadulawani ti in alo soi ve ta a lal chuan shilhai tak mai hian ma che engati mo engati nge ni chu pasalata na ni chui du lo ni mi hosa le ropui tak mai ani lom enge du lo chan tur ti in zona alo zot mol mola lal fanu helenai chuan achan chu mo kapa ke chuan kan huan enkawltu fapa gilbar ta hi ka mangai tin ni ama chau hi pasala nei ka du lom ti in apa chu achanga afanu thu soi chuan lal chu a thungin angai dan alo ni lo na samaya helenai ne na chuan engtina ni engtin nge chu tiang thu te chu I soi the chu gilbar ta te chu kan huan enkawltu ve mai mai ni hi ani hi chu I pasal turin atling tok lawani ti in alo changa helenai chuan apa ne na chuan ma che kapa ani chu huan enkawltu mai mai mani che tlangwal rin omle taimatak mai ani lom chu ba ka kan pani chuan kanin mangai ton em a nupa a in siam tur pu in kan ril ru kan lo siam fel vek to ni khunga in ka ngai dan hi min za sak sham ru ti in apa chu alo ngen vele ta a chu da chuan le lal chu athin urna satamaya helenai ne na chuan engtina ni engtin nge ke ma pu mindil ma salawin huan enkawltu tlangwal chu pasalata na nei te ilo tum ngam zu veng tu te u tu na hian gilbar ta le rodena te lal ina hian ron shwai van ro u ti in au ta tun maya ti chuan ko an yang chuan gilbar ta le rodena chu re lo te a chuan lalina chuan an lo kal ta a lal ne na chuan engwanga ko nge an ni te an han zot ve ve a lal chuan an ne na chuan in pani hian ka fanu helenai hi nupuyatan nei in du ti kalausia a chuan in nei the na turatan chuan chauna ka pedon chewa chumi paltang the tu jok jok chu ka fanu pasal in ni do na ni ti in alo soya gilbar ta le rodina te chuan athu soi chu mun takin an lo ngai thla a lal chuan choi chun zum le jelin long siam na rama in kalanga chulai huna chuan long tha em mai ro pui le moi chung chuang tak mai in siam chua angai do na ni ka du thu sam ang long siam the tu chu ka fanu helena I pasal tur chu ni ang ti in asoi ta a lal thu soi a hansia chuan gilbar da chu alo lom ril ru hle a achan chu ani chu mi hausa tak mai ani wang chuan lung ro pui tak mai siam chua chu atan thil har sa ani don lawani ti asia a chu wang chuan chu chona an ha chon tura chuan ne na chang tu zong ni injing em in lalina chang chuan lim takin akal ta a chu ti lai chuan gilbar de ro chu alo lunga em mai thunga achan chu ani chu mi hausa ani velawa wang chuan atan chu tiang long ro pui tak mai siam chua chu thil ol ai ani don mi alawani ti asiat wang ani amai ro chu thil ti chu atan chuan thil hupur tak mai ni ma che helena I amangai na wang chuan gilbar de chuan chu chona chu ma chon tura
kal chua ve nge chu atum ru hle thawa ane chum liao liao rang ka chapoi sa thir pani te jong chau chu keng jong chuan lungro pui tak mai siam chuak tur chuan anina chang chuan akal chuak ve tangot mai ani an kal chua ma chuan lalina chuan rotin anen chuan vakal le in lal le lal fanu te nen chuan an hanin mang tha a helenai chu gilbert bula chuan vakalin anena chuan gilbert him takin laulet le nge yang chu o kalong ngak reng don che ni ti hi thengil mia suang che ti in acha mol mola gilbert po chuan helenai chu laulungai mia lautura nemin ama anei theina turatan chuan lungro pui tak mai nen alo kir nge tur thu te asoi ve ta a ti chuan anin mang tha fel nuwa chuan longsiam na mun lampan chuan akal ta a rodena chu sakor chak tha le moi tak mai chunga chuan chuangin longsiam na mun lam chu apana gilbert ero chu tlangwal ri thei tak mai ani wang chuan sakor pu anei ve zolawa chu wang chuan ke in akal ve ta nak naka re laute a chuan rodena chuan ron tlan pelin ani chu hun re laute chungin kong thui tak mai alo thleng man der to ni amai ro chu gilbert chu arilu dinwal du lovin theitop chuin malampan chuan akal ve changa kalkunga kallai chuan papakhatin a ui alo volai hi awa mu a gilbert chuan mu she ati hle maya chupa hena chuan khunga in du top te engwanga buange moi ni le ti in han zota chupa chuan gilbert chu lo enin anena chuan he ka ui hi atlak lai lo e matin ni a in renga ni leng in amu a ma chi eng ma ti thela ani le thung si lo chu wangin zirtir na kan pihla kani hi ti in alo shila gilbert chuan ani mo ma chi ke mani ui chu ka du lum kalo le do nem ni ang ti in ui chu le tan handil ta a chutia ati chan chu ui chu du wang shim ni lovin ui chu apula ka tang chuan chan chua adu wang ani a ui nei tu chuan gilbert chu makti takalo enin iti tak em ni he ka ui lak lo tak mai hi ilei du tak amo idu tak ani chuan rang ka chapui sa thir pakhat min pela ti chuan ka ui hi inei du na ni a alo ti a gilbert chuan amana ta na achiar za chu to ati deuh hle maya ma che chu ui khongai thlak tak mai chu tiang tin mun shom taka kalsan chu a thei bok si lawa chu wangin ui nei tu ne na chuan rang ka chapui sa thir pani anei chinga pakhat jok chu apeta a ui nei tu chuan lom takalo la in akal bo tangala gilbert chu ui naute bula chuan juk chi in ole tuna chuan izalen ta e iduna muna pia nga kal turu ti in a han shila ui achwa zalen nuwa chuan ama po chu malampanin akal chun zom vele ngala ma che chu ite chu kalbo du lovin gilbert chu alo chui vetlat maya chu a han sha chuan gilbert chuan makati deuh hle a ui naute na chuan kajuala local ve idu ni mo ole a thalum nang ang chian kanei che ni chuan katan pu akho har thlak lo nge ang chu ti in hlim takin asoya ti chuan ui naute nen chuan malampan chuan ankal chun zom le ta jelani kalkunga huninge mo chen ankal le nuwa chuan mi pakhat hian an hena chuan mupui thirbom chunga ada mek chu alo zora chu mupui chuan mang an mel ema gilbert chu lo enin amit menga tang chuan atan puina lo dir hi ang hle maya gilbert chuan chu mupui po chu akhongai le ta a anei tu hne na chuan amana tan chuan engzat nge chiar a han zota
chupa chuan rang ka chak pui sa thir pakhata shal a phal thu alo hrila ti chuan Gilbert de chuan chu mu pui chu alai nat e mawang chuan ani chun liao liao rang ka chak pui sa thir pakhat chu mu pui nei tu hne na chuan peli in mu pui chu alei sak ta ni Gilbert de chuan mu pui chu alei nuwa chuan thir bu ma chang chuan chhuati rin tuna chuan izalen ta e iduna hmuna pianga thlokwal turu ti in a han hrila mu pui chu lim em in a han thlok chuaka ma che reilo te a chuan Gilbert an hena chuan alo thlok kir le ngala Gilbert de chuan lim takalo nui varvarin nangpo kajwala local ve iduni mo ole a chalom tuna chuan thian panilai mai kanita chewani hi alo ti a ti chuan a ui rin om tak mai le mu pui te nen chuan lung siam na hmun lampan chuan an jin kong chu an zo chun zom le ta zel ani roden a ve thung kha chu sakor chak thatak mai ane wang chuan reilo te a chuan lung siam na hmun chu a thleng tamaya lung siam na hmun a thlen chuan churan hmuna chuan Peter te thumnu ban le chop tak mai in bel hi awa mu a chu Peter chuan roden a chu lo ti ding in a hna chuan ni man nuam le tlangwal ka mu che chu kalum hle mai I englo ni thum lai mai engma e lovin ka to a ka rila cham tu e mawangin ril chamin ka thilau chau tu ni hi khonga in e tur tle ma jung tal min pe the ngem ti in alo nge na rodena chuan chu Peter chu lo khonga e ne chuan mu chit mel tak mai hian alo ena kalbo wat mai te nang Peter drop le balu tuk mai engtin nge e tur te min dil ngam jok le eng e tur ma ka pe mia lawang che alo ti ta jek maya Peter chu engma a pe du ta mia alawani Gilbert de chu anunga chuan ke a rong kal ve mai ani wang chuan ala ron thleng har via win aringa chu wang chuan rodena chuan chulai huna chuan nuam lo tol vel mai ri chu atum ta a khwalbuk man to em maya chuan ain ngata chuda chuan thil tui tak tak mai te e in a ina na satakin nuam atol ta a poisa te a khel boka chu tianga ni thum vel ati nuwa chuan a poisa ken zong mai chu awa in a mang zo ta vek maya engma nei reng ani talawa khwalbuk a thlen na man tur poisa po ani zo to lawa wang chuan khwalbuk a po om thei ani talawa chu wang chuan lo thei lo na wang chuan ai tur man te tuak ve in mi noya chuan na thokin ai hlo ve ta nu mai ni chu ti lai chuan Gilbert ale a thian te pani po chuan hunre tak mai kal konga an thang nuwa chuan lung siam na hmun chu an ron thleng ve ta a chulai hmun chu an ron thlen ruwa chuan an ni po chuan rodena ang thau khan Peter te kudo chu an tok ve le ta a chu Peter chuan Gilbert ne na po chuan ni thum lai mai engma e lawa om to thu te ril drama athi lek to thu te lo soi ve le in chanpui sham turin alo ngen ve le ta a Gilbert de chu mingil nei le mi te khungai thei tak mai ani wang chuan chu Peter chu alai nat ta hle maya ti chuan a chang nei chun liao chu Peter ne na chuan a peta a chu vele chuan thilmak tak mai hi lo thlengin chu Peter kuddo chu angela aron chang tamaya Gilbert an makti em ma alo en reng lai chuan Gilbert ne na chuan Gilbert nang hi hunre takachang to khan kalau zui ru reng to thin che a mi thale ngilnei tak mai ini ti hi kashiani chu wang chuan tuna hian ilo manatan he zungbun hi kapedon che a he zungbun hi zungbun satlia anilawa thil ti theina ro pui tak mai aneya he zungbun hian ithil du isoya piang chu ati hlotlin sakzel theidon che ni tia soin
chu zungbun moi tak mai chu Gilbert da chu apita a Gilbert da chuan chu angel fel em mai hne chuan athil pek lu tak mai awang chuan lom thua chui nu in longsiam na mun lam chu an pan zui tanghalani longsiam na mun vaukam an han thlen chuan Gilbert da chu vaukama chuan dingin du thu a han sam ta a zungbun thil ti thei khungain rangka chakmanga chiam longjo pui tak mai achunga ro hlutin reng omna min peru chuan min chanpui turin achunga chuan long thathuk mi engmo zat lo ombok che kaduni ti in thu a han cham ta a chuta chuan le adu thu cham chu choble chilin ataka lo changhalin abul maya chuan rangka chakmanga chiam longjo pui le moi chung chuang tak mai chu aron om ta a Gilbert da chuan makati in ahlim em a chuti lai chuan abula chuan rodina kha thomno hlui le baltu tak mai chu inbel chungin alo kala Gilbert da chu aron mo chuan atena chuan engtin hetiang hi ni thei he longro pui tak mai hi nangma ta ni mo engtin nge thuk le khata ilo hausak thut thei ti in zona aron zot mola Gilbert da chu miril ruthiang him tak mai le ngilnei tak mai ani wang chuan engma jem nei lawin athil ton zong te zungbun thil ti thei tak mai ani dan te chu mi sual tak mai rodi dan hena chuan engma jem nei lawin asoi zo ta veka Gilbert da tu soya sha chuan rodina chuan makati in Peter te alo tanpui du lo chu a in chiril ruta hle maya ti chuan Gilbert da chuan soi chun zum le jelin rodina hena chuan har san nai to kani mel hle mai kan rualin siren fola ilo kir ve du em idu pho chuan kan lunga hian ilo chuang ve theyang chuan in thlasung lola nangma tanpui thei jok chia kawm hi kalom hle zo kani ti in asoi ta siama Gilbert dan van nei na chanti a han sha chuan rodina chu arilu chu I chik na le thik na in alo khat nga la Gilbert dan na chang chuan chu zungbun thil ti thei chu juk sak ngei tumin ruwa manna achiam ta a Gilbert da achunga thatna te chu rem changa lo mangin anlunga chuan achuang ve ta a Gilbert da le athian te pani thlamuang taka an han muthil ve le chuan rodina chuan Gilbert da zungbun chu alak sak ta a ti chuan thu a han cham ve ta a tuna hian helong hi keima pual nge ni turin kaduni chuan Gilbert da le athian te pani hi chu longchiam na hmuna hian andam chung zongin tang hlen dai ro che ti in thu a cham ta a aduang nge chuan adu thu cham chu ti pui tlinin alo oma chu longro pui le moi tak maya chuan ama chau chuan alo oma Gilbert da le athian te ro chu vaukam lama chuan anlo omle der to ni vaukama da an han ni ve le chuan Gilbert da le athian te pani chu anlo har chiang ta hle a Gilbert da chuan achunga thil thleng chu a hre thiam tanghal maya engting nge tiang thil he ka chunga ati thei jok le ke chuan alaka tha chua in ka chan puya ni jok chi a engting nge tu na chuan kan lal ram lama ka le thei ta kang engma ti thei ka nei talawani hi ti in lungai takin asoi chuaka an thian thatak mai Gilbert da lungai chia an han mo chuan mo pui le uite chuan chan pui nge an du ta a ti chuan mi chual le phakar tak mai rodina te na chang chuan zungbun thil ti thei chu lak le nge an tum ta ni ti chuan hun rei vak lawa chuan rodina chuan na rang ka chak long mo em mai chu an wa zong muta a long chunga chuan thom dim takin an han lut nga la khuma chuan rodina chu lo mo in amuthil do na wang chuan amuthil la na zungbun chu mi te na an lo ruk bo sak ve a lawa wang chuan aka chuan ada lut ta a zungbun chu muam chung chuan ngai thatakin amuhil ta ni
rodena chu a han muthil chiam ve le chuan uinau te chu rodena mutna bula chuan vakal phein a hnar chu a ti zat zak ta a rodena chu a ha chiao ta thuai maya aka tang chuan zungbun chu a phu chuak ta dora chu mu pui chuan a lo dong chata zungbun an lak ve le chuan an ho tu pa gilbar ta hne na arang theang bera ke le tum chuan ponlama chuan an tlan chuak ta a rodena chuan thinrim em mai hian ka zungbun kha min pile le ngal va ro u ti in alo au tuara rodena chuan arun nang chingang ti an hlo em awang chuan mu pui chunga chuan uinau te chu rang takin a han chuang kai vata ti chuan longa tang chuan vau kam lam panin an thlokir le tawang ani ti chuan gilbar ta thian rin om tak mai pani te chuan an pu gilbar ta hne na chuan zungbun chu an hon le ta a gilbar ta chuan an hne na chuan lom thu alo sei mola ti chuan zungbun chu keng chung chuan du thu a han sam ve le ta a rang ka chak long kha ke man nei le ka du ni chuan rodena miswa le bum mang kha long siam na hmuna hian mi ta thok tu adam chung zongin tang reng ro se ti in a soi ta a chu adu thu sam chu chople chilin atakrama lo chang le ngalin re lo te a chuan abula chuan rang ka chak long ro pui le moi tak mai chu aron ding ve le ta a rodena ero chu long siam na rama chuan mi te hnuaya in hlowa chuan a chang le ta pur ve thung ani chumi hnuwa chuan gilbar ta le a thian rin om tak mai pani te chu rang ka chak long moi tak maya chuan chuang ve le in an lalram siren for lalram chu an pana an lalram chu an thlena vau kam an han thlen ve le chuan vau kama chuan longchol na hmuna chuan lal fanu helinai le lal chuan an lo hmuaka lal fanu helinai le gilba te chu dam taka an han in hmule the wang chuan an hlim dun hle maya lal bo chuan gilbar da rang ka chak long ro pui tak mai ne na alo kir chu mo chuan makati in athil mo chuan a thong hle a thulo tiam to chu ti hlotling a fanu helinai le an Huan enkawltu fapa gilbar da chu lalina chuan ro pui tak mai in a in nei tir ta ni in nei na te an man zo hnuwa chuan lal fanu helinai le gilbar da chuan lal ina chen chui ve reng chu an tum lem lawa gilbar da chuan anu pui a hmangai em mai helena in alo suang tua thin le a chak em chin chu ti hlotlin sak nge adua chu wang chuan ram hnuaya in ro pui le nuam tak mai a zungbun thil ti theimang chuan a siam ta a chu an chen in ro pui le nuam tak mai chu thingkung moi tak mai te le pangpar moi chitin riang mai te chuan an hwal vela amoi na le anom na tibel cha turin ramsa chitin riang te le sawa sha moi tak mai te po chu an tam hle bokani ti chuan lal fanu helenai le gilbar da chu an dam chung chuan in mangai taka cheng dunin lim takin an ta zelani ole ka thon thu soi atop hlenga longai thatu te in zawai chunga lum thu ka soi le tuna chuan pathian thu toi te ilongai thleng u sam number somthum palina chang khatna changa chang li na thu hi kan chiarange englai bu in lalpa chu ka fakanga ama fakna chu kaka a achuak fawang kanun na hian lalpa chu achuanganga thunwai rolte chuan chu an ria anga an lo mang o lalpa chu mi fakpui ula ahming chu ichoi moi tlangang u lalpa chu ka zonga tin ani chuan mi changa ka hlau zong laka chuan mi chan him ta a lalpa hian ama kan fakle kan choi moi hi alom em ani ti hi shethar le thewila ni tinin kan nun manna a kan thil ti na pianga te pathian hne na lom thu soina chang ria ila kan nun le kan cheja in lalpa ichoi moi ila pathian du zong kan ti mai hian
pathian joy moi tu kan ni ti sha in ni din pathian du jong ti in ama chi tu ni zel idum thinang u